Vawiinah chuan The Westworld movie kan en chhunzawm leng a, episode hmasa lamah khan East Heavenly King in an Emperor a phatsan ve leh thu te, Dragon Aozu, Garuda pathum ten than tum laiin van atangin trek karah mi pakhat a rawn zuan thlak thu te kan thlir ho tawh a. Hun kal tawh lo lang lehin Tiandu Mountain Dragon Lal fapa Sawa chu Garuda in an beihna avang khan a lo inhliam na hle a, kal pawh a lo kal tha thei lo a ni. Aozu chuan a piah deuh atanga lo thlirin a inthiam lo hle a. A pa chuan kal la tum chhin rih lo mai turin Sawa chu a hrilh bawk. Aozu chuan lung lehkha tuam hi lo kengin Sawa awmna lamah chuan a va vawm phei a, mau hmunah lo nghah tur thu a lo inziak a ni. Sawa chu Aozu hmu tur chuan a va kal a, Aozu chuan ngaihdam lo dilin hmu tur pawh a rawn kal ngam mai loh thu a lo hrilh a, a thil tih avang khan Sawa pawh chuan a huat ve ngei a ring a ni. Mahse Sawa chuan a chunga thinrim loh thu leh a thiam lo a nih loh thu a lo hrilh ve thung a, thiante chu inpui thin tur an nih thu a lo sawi ve bawk. Mahse Aozu chuan lo nam thluin engkim kha thiam loh vek a nih thu a sawi a, a thianpa a kal that theih loh phah bakah Garuda hmul la thei tura lo inngai te kha mia tak a nih thu a sawi a. A thil tia vang khan min an hmuhsit belh phah bakah ama pa ngei pawn tha tum phah a ni. Sawa chuan inbengdai turin a lo hrilh a, Garuda hmul chu a la lak theih ngei a rin thu a sawi leh bawk. Mahse Aozu chuan a rilru nat dan tur chu Sawa te ang mi zawng zawngin an zah em em chuan a hriatthiam ve dawn loh thu sawiin Sawa chu a kalsan a. Chumi ni atang chuan Dragon Tribe chu tlan bosanin a thinrimna avang chuan Dragon sual taka a chhuah phah ta a ni. Aozu chu muang changin a rawn harh a, a han hawi kual chuan a bulah Dragon putar chak tak, Ancient Dragon an tih kha a lo awm a, Garuda te lak atang khan a chhan chhuak a lo ni. Mahse chu Dragon putar chuan mei chungah lo phuar betin ei a tum ve tho a lo ni a, Dragon te chuan khawvela an awm tir atangin a chak zawkin a chak lo zawk an lo ei thin a, tichuan an chak zual phah thin a ni. Chu Dragon putar chuan tuna Dragon te kal dan chu a daw zep thlak tawh zia sawiin an nihna an theihnghilh vek tawh thu a sawi bawk. A hnuah chuan chemte hi va lain a aw chu a va pan a, a thisen chu va insak a tum a ni. A nghawngah chuan a va zai sak a, a aw thisen a han in chuan a hun kal tawh zawng zawng a hriat sak vek a. Puithiamte nena Sutran lak thu leh dah let leh tuman kal mek thu te chu a hre ve ta a ni. Chu thu Dragon Putarin a hriat chuan Holy Fire lak a lo ni tih chu a hre ve chiah a. Dark Soul a chak tel tel chhan leh vanah hial pawh Dark Soul hnuhma awm chu thil mak a lo nih loh thu a sawi a. Chutiang a nih chuan Aozu chu a la thih theih loh thu sawiin a la thla a, a Dragon Energy hmangin a ti dam leh ta a ni. Hmun mawi tak hi rawn langin chung khawmual te chu boruak an kang a, chu hmunah chuan Ao chu rawn harh chhuak lehin Dragon putar kha bulah chuan a lo la awm a. Aua chu hlau lo tura hrilhin that duh ni se chu a hma khan a thah daih tawh tur thu a sawi bawk. A chanchin engkim a hriat vek tawh thu hrilhin Dragon Clan atanga tlan bo Dragon Tribe zawng zawng ten an huat a pa pawn tha tum Garuda chu atana an pek a nih thu te chu a sawi a. An awmna hmun chu sawi fiahin chhum chunga Floating Island an tih ah daih an lo awm a ni. Chu hmun chu Dragon putar chenna hmun chu a ni bawk. A chhan him avang khan Aozu hnenah chuan thil phut let a nei a, mahse Aozu chuan lo hnialin lo beih let a tum a. Mahse a lightning power rawng a sen ni thin kha a lo dang vek tawh a, mak a ti hle a ni. Dragon putar chuan Aoa chu a thih thu leh a true energy hmangin a tihdam leh thu a sawi a, a chak sawt tur thu a hrilh bawk. Dragon putar chuan amah chauh a chen thu leh Dragon dang kum za chuang a biak tawh loh thu a sawi a, Holy Fire chungchang kha rawn sawi chhuakin chu thil chu khawvel siam a nih tir a, mei alh piang hmasa ber a ni a, chu thil chuan khawvel inbuk tawkin a awm tir thin a ni. Amah pawh chu inhmel hriat tirin khawvela Dragon hmasa ber a nih thu a sawi a, Dragon zawng zawng zingah a chak ber bawk a ni. Thawnthu an lo sawi thin, Garuda sava hnehtu awm chhun an tih kha amah chu a lo ni. Chutih lai chuan South Sea Dragon King leh Aozu pa chuan lo inbe mek a. South Sea lal chuan Pathian te thian atana siam a tum chhan chu lo sawi feiin Dragon zawng zawng tana hlawkna a nih tur thu a sawi a. Mahse Aozu pa chuan Dragon te tana hlawkna a nih chhan tur chu a lo zawt nan leh ngat a. An inbiakna atang chuan kum za liam ta khan Dragon te leh Pathian te chu an lo indo tawh a ni. Chu thil hre pha chin te chuan Pathian te chu rin ngamah an ngai lo a ni. Pathian te nena thawh ho leh ho loh chu lal dang te nena sawi ho hnuah chauh thutlukna siam tur a nih thu a sawi a. Chutih lai chuan mi pakhat hi hmanhmawh taka rawn kalin a aw zu a rawn let leh thu a rawn sawi a ni. A aw zu chu Dragon lal thutthlengah intithei takin a lo thu a, a pa te chu a lo nghak a ni. A pa te chuan a lo let tih an hriat ve leh hmanhmawh takin an rawn kal a, Garuda laka tanga dam chhuak thei chu an vai chuan mak an ti hle a ni. Ilonga chuan Aua chu han man turin sipai ho chu a tir a, mahse Aua chuan eng atan mah lo ngai loin Garuda hmul hi a rawn la chhuak a, Dragon Tribe te dan chu rawn sawi chhuakin mi tu pawhin Garuda hmul a lak theih chuan Dragon pasal tha chhiar an ni a, hun kal tawhan thil lo tihsual tawh te chu Ngaidam vek an ni dawn bawk a ni. Garuda hmul tam tak a la thei chu mak an ti hle a, man theihna dan an nei tawh lo a ni. Tichuan inti thei takin Aozu chuan a thlawh bo san a. A hnuah chuan a awm chu na ti hle a, hun kal tawh lo lang lehin Dragon Putar nen khan inremsiam nan lo nei a, a nunna chhanhim bakah Dragon Putar khan Sakura channa spell kha a lo sut sak vek a. Holy Fire chu in leh iak inbuk tawka siamtu a nih thu sawiin Aozu chu khawvela chhuk tur leh Holy Fire zuk la tur chuan a tir a. Dragon Putar chuan amah a lak theih loh thu sawiin Khawvela chhuk chuan a chak lo phah thin thu leh awlsam taka a dam lo phah thin thu a sawi a ni. Aua chuan a thiante phatsan chu a lo duh mai loh avang chuan puithiam leh nauten an tih duh dah thin lai chu putar chuan a rawn sawi chhuak leh a. Mahse Aua chuan a thiante chu phatsan a la duh chuan loh avangin Dragon putar chuan Dragon Lalfanu Aolingi pawh kha Garuda lak atang khan a chhan chhuah ve tho thu a sawi a, mahse chak lo tawh em avangin awlsam taka thah theih thu a sawi bawk. Ao chuan Sutra zuk lak loh chuan Aolingi chu a thah tur thu a sawi a. Ao chu a thinrim chuan beih tum ve mahse a tan chuan hneh ngaihna a awm lo a ni. Aolingi a chhan theih nan chuan thlan tur dang a neih tawh loh avangin a master te awmna lam chu a pan ve ta a ni. Chutih lai chuan puithiam leh Buffalo Clan ho chuan khuai demon ho buk chuan lo la zawng mek a, tichuan Zio-i khan chhan chhuak thei dawn a ni. Devil's Path ah chuan chak takin an tlan a, chu hmunah chuan ni eng pakhat mah a awm lo a ni. A hnuah chuan ding thutin kawng peng thuam an thleng hi a lo ni a, Daoji chu khuain an zuk tawh avangin a kut chu a zai thi a. A thisen lo chhuak chu a magic hmanga dawiin khuaite awmna lam chu a pan a. Mahse chu thil avang chuan Daoji chu a chauh phah mai bakah dam tha pangngai leh tur chuan rei taka inenkawl leh a ngai dawn a ni. Mahse Buffalo Demon te chuan khuai Demon ten an tihbuai tawhna tam tak avang khan phuba lak ngei ngei an duh avangin thinrim takin hmalam an pan leh ta a ni. Mahse hnu lawkah puithiam chuan ding vek turin a hrilh thut a, khuai demon tam tak hian chung lamah an lo chang reng tawh lo ni. Khuai lalnu chuan rawn panin chu hmun chu a lalna ram a nih thu leh tumah dama an let dawn loh thu a rawn sawi a. Mahse Buffalo King chuan eng atan mah lo ngai loin a thinrim em avang chuan phuba lak ngei a tum a, khuai demon te nen chuan an inbei ta a ni. Khawi demon te chuan tam em avangin buffalo te chuan an hneh lo deuh zawk a. Baje tlan chhiat chuan a master va hmuhin a tlan chhe ve tho ami a va zawt a. Mahse a master chuan lo tlawh tluin Huaisen taka va bei turin a hrilh a. Puithiam chuan tawngtaina neiin eng emaw a chham a, amah chu rawn eng vekin chu thil a tih lai chuan vengtu a mamawh dawn a. A naute ho chuan an rawn veng nghal vat bawk. Buffalo Demon te chu an lo tlu deuh vek tawh a. Khuai te chu thi zo thei pawh an lan loh bakah an Prime Minister Daoji leh an lal chiah chuan bang tawh a ni. An chakna tak tak an hman theih nan chuan phul atanga energy an neih belh a ngai a, mahse Buffalo te chuan phul an neih lohna rei tawh em avangin a hma angin an chak tawh lo a ni. An thi dawn tawh emaw an tih lai chuan khuai demon te chu an rawn tla pheuh pheuh a. An lalnuin a han enkual chuan Buffalo inhliam te kha an rawn tho chhuak leh vek a lo ni. Makti taka hawi kual chuan puithiam chu va hmuhin puithiam thil chham khan Buffalo te chu a tihdam leh mai bakah khuai demon te chu a ti chak lo a ni. Khuai ho pawh chuan puithiam chuan thah hmasak a ngai tih hrethiamin thinrim takin an zuk bei zui a. Mahse midang ho chuan an theih tawpin an lo veng ve a. Bailanga chu an hlauh ber niin Fire Dragon Spirit chu an tan bei ngaihna a awm loh vang a ni. Chutih lai chuan puithiam chuan an ruahman lawk ang khan Bailanga chu hmanhmawh taka kal turin a hrilh a. Hun kal tawh lo lang leiin puithiam leh naute chu an lo titi khawm a. Khuai demon te nena inbeihna a thleng ngei ngei dawn tih an hriat avangin puithiam chuan Bailanga chu an inbeih buai laia Ziawi lo va chhan chhuak turin a hrilh a. An kal chhan chu indona hnehtu nih ni loin Ziawi chhan chhuah chiah a nih thu a sawi a ni. Bailanga chu Fire Dragon a insiam lehin Ziawi awmna lam chu hmanhmawh takin a pan a. A meialh chu khuai demon ten an huat em avangin an tan ve ngaihna vak a awm lo a ni. Chutih lai chuan Buffalo demon te leh khuai demon te chu lo la inbei zelin Buffalo te dinhmun chu a tha zawk tawh a. Buffalo King leh khuai lalnu pawh chu an theihtawp chhuahin an inbei zui bawk. Bailanga chu Ulfa lo inti chang ve lehin Ziawi rim ni awm chu a zawng kual a, a awmna atang chuan a hla tawh lo tih hriat takin Ziawi Dragon Scale chu a va chhar bawk. Inbeihna hmun lam rawn lang lehin an lo la inbeih nasa hle a. An insualnaah chuan Buffalo King chu chak zawkin khuai lalnu chu tha a tum a. Mahse an Prime Minister Daoji khan Buffalo King chu a rawn bei thut a. A hote zinga rin ber a nih avangin Buffalo King chuan mak a ti hle a ni. Daoji chuan Buffalo lal nia duh tawh avangin khuai lalnu chu inremsiamna neihpui a lo ni. Chutih lai chuan Bailanga chuan khuai ho buk chu a lo va hmu tawh a, hmanhmawh taka va pan pheiin Fire Dragon a insiam a, dan lo tumtu khuai te chu a hal hlum zung zung bawk. Puk chhungah chuan Ziawi chu khuai tam tak hian an lo pan mek a, a magic hmanga a theih tawpa lo beih let avang chuan a chau tawh hle a, nikhaw hre loin a tlu zui bawk. Mahse hun takah Bailanga kha a rawn thleng thei hlauh a. Khawi ho chu rawn hal hlumin Ziawi chu a va chhan chhuak a. Inbeihna hmun lam rawn lang lehin Buffalo King chuan Daoji chu khuain an zukna avangin a a tawh nia a ngai a. Mahse tum reng vangin Daoji chuan a phatsan ve hrim hrim tih a hriat chuan a thinrim hle a, an pahnih chuan an inbei ta a ni. Daoji chuan an lal chu a hneh lo zawk a. Mahse khuai lalnu kha rawn kalin Buffalo King chu a rawn zuk a. Buffalo King hliam tuar chuan thei leh thei loin Daoji chu a va en a, a chi leh kuang te ngei a phatsan chu a awih thei lo a ni. Mahse Daoji chuan a thil tihah chuan inchhirna nei chuang loin hlim takin a nui a. Mahse khuai demon te chuan Daoji chu va bei leh thutin a thisen an hip sak vek a, khuai lalnu khan a phatsan ve leh chhawng a lo ni. A hnuah Buffalo King chu va panin a magic hmanga che thei lo a va siam a tum a. Mahse Buffalo King chu lo tal chhuak theiin awlsam taka thih mai mai loh tur thu a rawn sawi a. A magic chuan Buffalo King chu che thei lo a siam tur a nih laiin a magic a chak lo ta vek chu mak a ti hle a. Ziauin a magic hmanga kah vang kha lo niin na engmah thlen lo mahse a magic a ti chak lo a lo ni. Buffalo King chuan va manin na takin a paih a, khuai lalnu chu a that ta a ni. Khuai demon dang hoin an lalnu thian hmuh chuan hmanhmawh takin an tlan chhia a. Hneh nan chan avanga an lawm em em lai chuan Buffalo King awm dan chu a rawn dik lo a. Puithiam chuan a naute chu inring tura hrilhin a aia huphurh awm zawk an la beih tur thu a sawi a. Buffalo King chu Dark Soul hian rawn hual velin a mind control thei tawh lo a, khuai demon te tur a dawn nasat em avangin a taksa chu Dark Soul in a thunun tan a, Sahelei a rawn chak huam huam bawk. Puithiam chuan a magic hmangin a Dark Soul chu tihbo a lo tum ve nghal a, episode 8 chu a tawp ta a ni.